case pakhatan thuina accident rap thlak takan to wangin Inspector Deepaka chuan a keding lam machana lo theilo na wanga a hna tanga retire nu kumnga me waliam nu chuan chu case an chui dan le thil thlen dan te chu dop chu ale vek ni in silai mang mewa wawa tok zui boka tunge chu tianga vautu chu nia enge chan ti thlirin kan ngai tha ho don ani muwan lai tv a kalolom le eveka cheu tun tumpo hi tira tanga uluk taka ngai thak ngai chi ani ti kan hanin hriat tir masa ne Inspector retire Deepaka chuan a service laya thui hruai ber thin rajan hena tangin kola donga sir fapa guru ka nei thu ka hril thin che khaila hriang chumo kumthum kalta khana graduate ve to a na omangang te dil tura kan ti lain police force chau zom ka du ti boxia keni la in chu chu kan rem ti boxi lova voi khat che in mu puila police na ha thak zile hlawom zete min hril sakla aril ruwa thak ma na ron tia Deepaka chuan chu tiang zonga tan lo khori ngot po chu dik berdon em ni ma se thain ti te chuan mi ron mu sela thil sang sang kalo soi puyanga thutluk na eng po siam don sela a che veleng ki ma hriat ve hrim hrim po tha lom ti na lo changa ti chuan apana tirangin guru chuan Deepaka chu wa muta a in chunga lo chei that tir me ka wangin pona chuan anin koma guru an Deepaka kalbai chan chu zota thu kan pe hel vak don lawani mo ti in Deepaka chuan ka service laya ka khe chui nun berin retirement present atana min pe ka ni hetia chuti ti ta ga chun guru chuan chu khe chungchang chu hriat nei venual thule police tan chak na nei pha chhan ani thu te soin poyati lo chuan eng kim hril vek turin Deepaka chu nge na Deepaka chuan khe chungchang a hriat nei angang te han soi photla ka hril don le don lo che kalawin ngai tu don nia tia ti chuan guru chuan July ni somni pathum sang ni le som paruk jing lamdar ni a Bharati Park Road Coimbatore thil thleng chu hetiang hian a soita ro sur bon bon hnoya febiana Melvin ale mano te thian ho chu kara chuangin an ti tia Melvin an kar chu khalin febiana chu driver seat bula chuan amu hila chu tian ti lai tak chuan kongkan tum pa pakhatan suta ni che chang turom lovin chu pa chu boral zui ngala febiana te thian ho chu hlau thongin an jam chena satamaya febiana rotangin ruang chu kar hnunga chuan an hlanga an tlan puita ne kar khalpa chun febiana chuan kan kar che hi tu nang huna henglai tlan thinom chula ni ti mi poin an thene view to a rong hi mi nan mu ni vei chuan dop po dop kul ma salovin keini ho hi mi puin mi ron tham chok ngal chat don ani tuna ri hi chuan keini chau hi hretu kan la ni ri a zanin chau kar hnunga hian hanom ri sela naktu ka da bodan tur kan ngai to don ni atia ti chuan ruang chu inan thlen puita ni guru chuan atia an record khoya man thai lang mi alo chung po guru an chung thila lo hretlat mai chu Deepaka chuan makati hlea thil thlen dan te chu ka hrilang che ma se hnuwa I police tan chang na bo pha ta ni chuan amo phurtu kan ni lawang ti in case chung chang chu soi ve ta hetiang hi thil thlen dan chu ani ni somni pathum July sang ni le som paruk jing lamdar so mania police station a havildar rajana chuan Bharati Park Road a Khrisa in kap hlum ti report an don thu Deepaka chu hrilin Khrisa driving license po chu hlan ngal boka ruang mutu chanchin busem thin sonia chuan sartu kindar ni le chan ve vela chanchin busem tur lam tura ka kal chu Bharati Park bulkong sir dewa pa pakhat lo murang hi ka hmuwa kawa pan hnaya karen chianga alua silaya ka nan hu ma chu ka hmuta ni ti chuan police station aron kal ngalin karon report ta ni ti a ti chuan Khrisa ruang hmuan in a hmun chu Deepaka te chuan an vatlo a police tang tharlem Gautama chuan in thlashung takin sar ka chiangam chi alo na a hela area cheng mi pathum rin hlel ka nei ani zanrei to tak taka henglai kong hi an zo fowa tin chung ko khosa thei taka mi ni poinan langa silai po an kol nge in karing ani anni pathum chu do pila tual that tu an lo ni talawani poin enge motal hria chu chu kan nei pha thovin karing ani atia ti chun Gautama ro tang chun tlangwal pathum te chen na lam chuan panta a heta Gautama soi tlangwal pathum te hi febiana mano ale Melvin ate thau khani in febiana ina chuan an pathum chuan an lo oma in chung chuan handapa engma hmuan nei lova
Deepakan kar chabi an dila nizana kan ron hotlai dewa kan da na kan hремai lowani ti in Fabian te thian ho chun chuan laman siama an mela chuan an zamru tak zet ti hriata ti chuan an lo lok lo wangin Deepaka chuan driver side lam kong khar chuan honga engma hmu nei chuan lo wangin an kalta a chutian ti lai chuan control room atangin Havildar Rajana chuan kola donga Saroj Prayak building a cheng Shruti chin hria lo bo thu wan ron hrila ti chuan chu building lam chuan pan ta ngalani an va thlenga Shruti thenompa Ganesh chuan zingdar sarivel khan Shruti thian nu Vaishnavi in kongka ron kika Shruti apartment chunga thisena om nuai thu le Shruti om na chin hria ta ni lo thu ron soya ti chuan police control room ka ron call ta to pani lo ti a Vaishnavi chuan weekend apiang in Chennai atangin Coimbatore hian ka ron kalji thina karon thlen hunai nan thin lo wangin Shruti nen chabi po kan in call sem to pani tukinda rukle minute somli panga vela karon thleng chu kong kharte hongin in chunga kan luta thisen lowom nuain Shruti hmu tura lowom box silova a phone in switch off bok nen ti chun Ganesh hi kawa punta ni ati a Shruti apartment a khosak chu rem ri don lo wangin Vaishnavi chu Ganesh ate na chuan a thleng taria chuti lai tak chuan control room atangin Deepaka chuan kola dong le a Ambedkar Nagar cheng manoan moi lo taka lo chainom na thina wangin nimin maya Shruti in complain a thelut ti ron hrila chuti ron ti ta ka chuan Fabian ate ina bok khan an kal le ta a in chungan valuta Fabian ate thian pathum mai ba ka chanchin busem thin sonia khalo om tel ve boka ti chuan Fabian ate thian pathum chu police station a chuan hruain chuan manoa chu ko hranga Saroj Prayak building a Shruti ti hmingpu hriati nei amati a manoa chuan oti na lo changa zuiru in tha ate vo thina ni mo Deepaka chuan an ti le a manoa chuan a phana samaya ai sarate ulo mai ni som kalta khan kan thian pathumin kara kan chuanga Shruti chu scooty khalin kongpeng pakhata tang hena ron lor zoka kanin su trem nge ani athiam lawani thu te soin ngai dam te min dila khami tum kha ka voi khan mu na le ka mu tom na ni ngal bokani ti a ti chuan Deepaka chuan Shruti chu bo meka abo ma khan Ambedkar Nagar cheng manoan moi lo taka chai thina wangin complain a thelu tani voter list atanga enin nangma lo himi dang tu ma manoan om tlat lowani chuwang chun case kan chui zo ma chu khopui hi in lo chu san ri turani lo ti in an pathum chuan a ho tir ta a ti chuan Shruti chen na apartment a khan an kal le ta a forensic team ami aditia chuan Shruti ruk bowani ini ni min kha abad de ani a magdeu mai chu banga thisen kai kha B positive ani lain Shruti blood group ero O positive ani thunga lo ti a tin Gautama po chuan building a cheng te lo dop kualna tangin Shruti chu ama maya khosa ni mai ba ka apartment a chuan tlangwal pakhata lu chuak fo thin ti lo hreve boka tin room number 3A ami soidan chuan chu tlangwal chu Shruti pasal hual ani ome ti boka ti chuan Deepaka chuan Havildar Rajanan Krisa driving license a pek kha phorin an ena a blood group chu B positive chi alo ni a chuti ni ta ka chuan Krisa chu Shruti bial pa chu ni nan ngaya banga thisen kai po chu Krisa thisen chu ni nan ngai ta boka security pakhatin zirlai pathum te video camera lo chu saka wanga anin hial boilai chu Deepaka chuan awatonga security chuan sarmi chenna building kota video on lo shoot ringota ti in video camera chu lo hlana zirlai pathum te chuan an skula in ti siak na me tur short film siaman ni thule tu man ti boilo thuan lo soi ve boka ma se Deepaka chuan police station aron lam ro ti in an camera chu alak sakta thowa ina ho a zandar ko ani to a ei turte siama ei tumlai takin Rajana kola donga Rajana chuan police station a zirlai pani video camera ngai venanom thuaron hrila camera chu ina lo hon tlang dai awangin ina ron lam mai ro setin Deepaka chuan alo changa zirlai te chuan vathlenga Deepaka chuan an thil record te chu lo en saka footage pakhata chuan auto rickshaw atanga Shruti chenna building kota Vaishnavi chuklai mai baka desire car warding chu hmuta a he footage yang te khuna in record nge ni tin zirlai te chuan zota zirlai te chuan ni zandar som pakhat vel kha niang ma se mun kan vathlen hun takero kha chu zandar som le chan ve vel ani kan vathlen chuan car war khalo om sa to in meche pakhat rickshaw tanga ron chung mai ba ka khan mi pakhat building chunga lut lai kan hmu bokani an ti a ti chuan Deepaka chuan Gautama chu ko in video chu en tir ve a
Vaishnavi nan laka enge motak thupa nei ni nan hreta a ti chuan Vaishnavi mutul chuan Shruti chenna building lam chuan pan le ta ni mase Vaishnavi chu lo om lova an han zo chuan Ganesha chuan kawa chuak har loka nge ti in uak turina chuak ani lo ti a an han kola kol churon chang zokina da le ta daya Chennai lama kir le tumta ni an rina wangin basten lam chuan pan ta ngala mase Vaishnavi chu mu tura lo om mi lova tin kam tara po chuan Vaishnavi minga ticket book alo om mi lo boka chu tiang chuan chin hriat loin Vaishnavi chu bo ta dai ani zandar som pakhata ni to a chu ta tang chuan police control room lam chuan pana kong sira manoa ama maya ke kal chuan tlan pela motor chu ti ding in tunang zan rei to a khoya nge kale tum tin Deepaka chuan an zota mano chuan police station a kal tumani thu soin thuruk poimo taka soi chuak ta a Fabiana in ron kal masak ber tum khan kar nunga engma in mutami alo khamak kan tia keni point kar nung chu kan en non hialani achan chu kar nunga khan zan masa kan sutpal mi pakhat ruang kan da awanga ni kan ruam handan chon khamini kha ruang da bo kan tumni ani a mase ruang beralom ta silova chuti lai tak chon chanchin busem sonia kharon kalin mi pakhat kan sulai le kara ruang kan hlang lai kha lo mu chu ni in asoi chulo nan cheng nuai so maron phut ta ni chuti ron ti ta ka chon Fabiana chuan darkar ni nu aron kal le turin alo ti a poisa la chuak turin benga kan kal ta ni mase apan poisa jong jong ram leina na lo lak chu man chi chi awangin sonia chu cheng singa chau kan lo petaria abak jong chu kar khat nu aron lam le turin kan lo ti ta a inron kal le tuma sonia inron hu tel ve tak chan po kha wang kha ani Shruti zui ruk chungchanga police station amin dob zo nuwa kan ho khan sonia churon kal le ngalin poisa churon dil bel le ngala chumi tum chun ti palwang liu liu wasulhum kan ni thowa police ne na thil thlen dan eng kim hril mayangu ti in karot ta a Fabiana thinrim chun min hnek ta ni ti chuan an hril lo hlanin eng kim report turin police station karon pan ta ni ti a chuti ti ta ka chun Deepaka chuan I thian ten an zo che chuan police ne na engma thlen lawang ani om theyang tin sonia po chun poisa choron dil chun zom to lawang chewati a mano chu le tir ta a ti chun Gautama chuan an hriat thei chin thil thlengte choin dot danangin hetiang hian an rem china zandar som pakhat vela Vaishnavi chu Saroj Prayak building kota chuka Fabiana ten mi pakhat an sut hun lai vel khatu kindar ni vela ni le a chuti hun lai vel tho chun chung lai vela chun Shruti bialpa Khrisa chuka hlumani boka zingdar sari vela Shruti bo wangin Vaishnavi in Ganesha awapuna ti chuan ani chu zanindar som vela khan chin hriat lowin a bo zui ta ni ti a Deepaka choin ngai to a Fabiana te thian pathumin mi an sulai sonia na lo mu ni chuan abul hnai loka chu tiang hun vel thowa in ka hlum na thleng po chu motel ngei na rinoma chanenge mo wangin a soi chuak du talo po ni mai the ni ti in sonia chen na lam chuan pan ta zoka zandar som pakhat le chan ve vela nia an va thlenga Deepaka chuan enga nge hetai chen reng meta pulayama nuai ret vela leitur apartment thatak taka oma inson la abang noi ni chun ezon na thari da panga ni mai lo man ti a police lamin engkiman traffic to ti soni chun threthiam ngalin sar kalau ti suala ni min ngai dam ro Fabiana te laka poisa kalau phut to lowanga ka in puang vek bokanga ti ta a hetiang hian a in puang ta ne tukin chanchin busem tur lam tura ka kal chu kong puisir lam deu karwar bula pa pakhat lo le dreng chu ka hmuwa kan bel chiang dewa silaya ka hi lo ni a chuti lai tak chuan a pia deuh loka car brake na takara ri chu ka hria kawa en nak chuan Fabiana te thian pathumin mi pakhatan lo su hi lo ni a arwang kar hnungan hlang lai chu ka hmuta ni police station a pa pakhat ruang ka hmu thu report ka pek khan Fabiana ten mi pakhatan sut chungchang chu engma ka soi ri talova ti chuan an thian ho chu blackmail in nuai som ka phut ta ni ti a Deepaka an Fabiana te kara tanga ruang ruk bo kha khoya ngei da ti chuan sonia chu tangna samaya ruanga bo ti hriat ve chi thu a soita a ti chuan Deepaka chuan zirlai pathumin video an shoot na laman lo lak fu karwar thala kha sonia chuan en tira chu kar chu ruang bula karwar a hmu ngei kha lo ni a ti chuan chu tatang chuan chuak le in control room lam chuan pan ta a an va thlenga Deepaka chuan karin dan kan soyanga I thiam angin lo mi thla tumla ma se thil thlen dan dik takania chu ka tilem lowani ti in arin dan chu hetiang hian a soita a
Khrisale suti chun khamizan khan suti birthday an loma Vaishnavi bial pa po chu om ve boka chuti lai chun tunge ni kan la hriat lo tual that tu Mr. X chu apartment a chuan han luta chu vele Vaishnavi bial pa chuan a lo be ngala mase suti room a chuan lut tlang theita thovin Khrisa chu soi sa zui ta a chu chun banga Khrisa thi sena kai chan kha soi fi ani silai mangin suti chu tin zui ngala chuti lai tak chun Vaishnavi chu valut vele in Mr. X chuan silai mang chuan a lo tin le a bengcheng siam lo turin a lo vau boka ti chuan chan enge mowangin Vaishnavi chu an chua Shruti Khrisa le Vaishnavi bial pa te chu silai tin chungin a hruai chuaka desire karwara chuan a phur ta ne Bharati pak zon an thlen ve lai chuan Khrisa chu tlan chhiat a tuma Mr. X chuan a kap hlum ta ne chuti hlan chuan Vaishnavi bial pa po chu pak hungna chuan lon liam a lo tum ve boka Mr. X chuan Shruti chu silai manga chu thlum hasa in silai chu Khrisa chu hum chop tir ta ne ani po chu pak hungna chu lon liamin Vaishnavi bial pa chu um zui ta a chuti hlan chuan chanchin busem sonia kharon langin Khrisa ruang chu aron hmu ta ne chumi hnu loka kong thler le lama Vaishnavi bial pa tlan chelai chu febian ate thian pathum chuan an suta ne an mi sut pa ruang kar hnunga an hlang lai vel chu pak pona om sonia chuan lo hmu in Mr. X po chuan pak chung tang chuan a lo thlir ve boka febian ate an tlan chhun zom le hnu chuan Sonia chu police station a kal ngalin Mr. X thung chuan kar var mang chuan febian ate chu zui ta a febian ate in chungan lu hnu chuan ruang chu aru chuak ta ne chuwang chuan Vaishnavi bial pa le Shruti te ruang chu desire karwara chuan om don ti na ni ti a Gautama po chuan Deepaka theory chu thlop hle a control room duty chuan desire karwar chu Khrisa hinga register ani ti lo chui chuaka chuti lai tak chuan papakhatin control room chu ron call in Tirupur bypass lama desire karwara tangin mi pakhatin dila thilri mel taka paiti ron report a ti chuan Deepaka le Gautama te chuan dilom na lam chu pan ngal watin a chevel te chuan han thlek kuala engma hmuan nei lova chuta tang chuan karwar pan na lam konga chuan an tlan ve ta ngala engemaw chen an tlan hnuwa man hmo lutuk lova an hma karwar lo tlan chuan hmuta a Gautaman siren tirik tuminan bana Deepaka chuan khapa lo tuma mase tiri man ta thova chu vele karwar chu chak taka tlan ngal votin anni po chuan an speed chuan san ve ngala engemaw chen anin zui hnuwa tlan le pelan han tuma chuti lai tak chuan an hmalama tangin taklena ron tlan thuta invenan tumna lama an che sual ta ne Deepaka chu damdoina ni kho hrelawa hruai ni in akeding lam tan ngai khopin hliam puye tur ta a chu tiang din hmuna din ta ga chuan an khei chui lak lo lai po chu chui chhun zom thei to lovin a hna tanga retire atul ta a chu tiang thil thlen dan te chu Deepaka chuan guru a chu hril ta a chu te voi le khata hun tong zong zong le awan doi tak dan ten soi thar le chu Deepaka chu alunga che thar dewa amit tuipo parol ta hiala milo hre thiam lok mai te tin guru chu tho sanin in chunga chuan na luta chute in chunga lu lai chuan rajana khan ron kol le in sarka fapa guru an ron mu che se ka du chana hriat chu ta ka wangin ron mu che du talowa aron kal talowa ne ilaka ka in thla hrung khop mai thinrima min lak sak lo hram aniang chu ron ti ta a khale chen rajana fapa guru anga lo ngai le akhe chuidan engkim alo hrila chu guru tak tak alo ni hau lo ti na ni ta a maka ti hlea a hlau thong deuh bok nen invena na pistol chu konga chuan a pai ruwa tungei ni ti na zot ta a chupa chuan a topa amo atir khan min zo ma sak tur che lom chung te chu kumsom kalta tanga i hriat to sa angma in min ti puya nia keipo in thup kher lo ni ta ila engma min hril du don si lova ti a Deepaka chuan a pistol pai chu phoran tuma chupa chuan a lo tin hma sata sia ti chuan chupa chuan Khrisa unau pa ka ni e tual that tu mel kha imit ngei ni hmuman ti ka hria ni mase engma ti tum lo mai ni lovin tuma hne na isoi chuak lova tun thleng po hian ila thup tlat ani ti chuan tuna ka hriat du chu he zo na chan na hi ani engwang nge ti ta a ti chuan Deepaka chuan Gautama ne na accident kan to atanga ni tlema liam hnuwa Vaishnavi chu damdoina mi ron hmuturin a ron lang le hlola khamizana thil hlendan dik tak Vaishnavi soi chu hetiang hi ani chennai atanga Vaishnavi ron thlen khan Shruti apartment kota chun tlangwal pahnian lo oma
Krisa le prema ten ni Krisa chuan Shruti thian ten ni a birthday wish tura ron kalan ni thu le alo om si lo awanga kota lo ngak top mayan ni thu te lo soya ti chuan Vaishnavi chuan Shruti chu om renga loma in buala ni ang tuna mai khan kan in bezo chi ani ti in a chabi pai jok chuan kongkhar chuan honga Krisa te thian dun chu hruai lut ta a Vaishnavi chuan Shruti hriat lawa birthday lom sak dan tur ro man nan siam thu so in Rajiv poron kalme kanga surprise kan tumani ati a Krisan tunge Rajiv chu lo ti chuan Shruti bial pa ni thu le nasika tang ron kal tur ani thu Vaishnavi chuan a soya chuti lai tak chuan Shruti po chu ron in pei to in pindana tang chuan ron chuaka Krisa mu vele chuan thinrim takin mano chu ngal ro chuti lo chu kan ron chukang chu ron tingal buan buan maya chuti Deepaka chuan Vaishnavi chuan makati hlea mano amoni Krisa in ti boxia lo ti a ti chuan Krisa chu thutna tang chuan thawng len kongkhar chu chung lama chuan a kal sau sawa a konga pistol chu phorin Shruti te thian dun chu vauta a kaming dik tak chu mano ani lovin Krisa ni ti a Shruti chu enin nimina police station a kalin kalaka complain ni lo waziak luta khatiang thil khai tiang ti karin lo ka wangin thakhat liam ta kanin mu khan mano angin kain mel hriat puita che ni kha in betam turin kan lain mutlem viawa mase chuti chungchun voi khatte po thatakin min la chon ngai lo hrim hrima ka do theinai na thlin pi alam thleng ka do to a idu to ka mi puitam na hmuna I oki min san khum thinang khan heta hian min vawitum le vela engponi se ka soi kol thui lo mayang apoina tak kan lu tange mutpui che ka du chu zong chu ni ati a chuti lai chon kongkhar chu ron in kika Rajiv aw hriat ta ga chon Shruti chu lo aw waka premana ka chu lo hup sak watin Krisa chon Vaishnavi chu kongkhar chu hong turin ati a ani chon Rajiv chu kongkhar phena chon lo chang ru thunga Rajiv lo lut che ti a pistol ken lai chon Krisa chon lo chua ni kho hrelovin a siam zui ta a ti chon Vaishnavi hena chuan kan du chu Shruti chi ani chu wang chon itana thatur chu ilo ngoi chip cham kha ani ti na wawa ti chon prema chon Shruti chu bedroom lama chon hnuk lutin Krisa chon a zui lut boka chuti an hnu lu lai chon dokana chemte chu Shruti chon ban fuin Krisa kuta chon a zaita zawa athi sen per chu banga chon a kai ta ne tal chok turin a thaina hne si lova ti chon Krisa chon a pong sual ta ne a pong sual lai chu prema na mobile mangin a lo record boka Krisa chon a du to ka nga a an pathum chon police ne ran report ani vai chuan video chon ti viral ngal tur thua wawin an chuak ta a prema na lamut pui lo wangin Shruti chon hroi tel boka ti chon Krisa desire karwara chon hroi lutin toy ten tlan puya Bharati pak zona chon ti dingin prema chu du to ka chet na huna siam ve ta a ani chu cigarette juk pa in kara tang chuan a chuka Rajiv khalo har chuak to in zoi zoi na lo zui ve zel hi alo ni a chutian lo din ta ka wang chun ron phata ne Krisan Rajiv alo mu vele chun kar kongkhar chu hongin achunga pistol da chu bana tuma aban chungin Rajiv chun ron thlenchil man to sia nunglama tanga ron pomchilin silai chon in chua remchanga mu vele Rajiv chun a met pera Krisa lua tak chuna ka fu ta ne chuti lai chon prema chu tlan che tumin pa khungna chon lon le malo tum meka Rajiv po chona zui ngala chutian inum hlan chon chanchin busem sonia chuan karbula Krisa ruang lo le reng chu muta a prema chu tlan chezela chuti tlan pa kongkana tumlai tak chuan feben te thian pathum chuan an suta ne arwang kar hnungan hlang lai chu sonia chuan a lo hmuwa tin pak chunga tang chuan Rajiv po chuan a lo thlir reng boka feben ten tlan chun zom le hnu chuan Krisa kar mang chuan Rajiv chuan in thlenga zui ta a in chungan lu fel hnu chuan prema ruang chu la chuak ta ne a mobile phone chu lai nak tha a rong chu kar war hnunga chuan a hlang ta ne kar hnung si tani kho hrelawa mek Shruti chu phur tel bokin Vaishnavi chu a call ta a nakin dewa Shruti then kongkhar kha lo wakikla Shruti a boti in lo wazual ko wangche ti chuan airport a dar soma lo kalla a him tok to ti kha chian ma chu in pani in nasika in khosa anga ti a arem ro tang chuan thil chu an ti zui ta a chu thil thlendan dik tak Vaishnavi soi chu ani ti chuan a thu soi te karin hlel lo nan ti in prema mobile a ron phora I oi lo chuan a pong su live video po chu yen theyang min ti a thu di ka soi ti ka hria ena tul na ka hreta lawani ti a ti chuan chunga soi zo chuan Deepaka chuan
Krisa unaw pa niya in soipan hena chuan isiat du chu tikhan ka soivek to a tuna chuan ini na diktak soive to ro le khaminia ka bengalu thumal tin mai kha ka thua ka hena la cham veka Krisa pa in Krisa bak fa pan nei lo thua soite po kha kala hrevek ani chuwang chuan Krisa unaw pa chu ini theilova tungei ni atia ti chuan chu pa chuan a mobile phone chu phorin Deepaka chu thala ka entir ta a chu te thala kan enta ka chuan Deepaka chu meng bial ko ka makati hlea chu pa chu tu dang ni lovin police tang thar hlim case thuina ma zui tura ti tak le desert car waran chuma accident pui Gautama kha lo ni a thilom zia chu hetiang hi ani desert car waran chuma accident an to tum khan an chuan na police car kha metal rota tolna lama kang ta a Deepaka lak chuani rul khan Gautama po lak chuani in nasa takina taksa chu lo kang man to a doctor ten theitop chua an enkol nu le kumnga lai mai koma nu aron har chuak le ta chawani amai ro chu avuna lo kan chiat na satman em awangin a mel ngai ro nei le theito lova mi sang hla kangina langta thung ti na lo ni a tin kumnga chung lai mai tong lova to boka wangin a opo chu mai na thum ta deu boka ti chun chung rila Gautama ni si in alanda na le awa mi thar hla kani ta ti na ni ti chun Gautama chuan ron har chuak le a kamel dang lam ta vek mai ka mu khan karil ruana em a engma ti thei ka nei to si lova min chan chuak khera wangin doctor te chunga po ka voi hialani mase chung zong aya karil ru tina tu chu kamalam hun zong lo pha thak khop le kani na kamel lo pha thak khopa ka lo chui tul thatu manala ni tlat lo ti ka hreta chu ani ti a chute Gautama mule chu Deepaka mela chun lom na mela langa isia du zong kha direct takin min zot po ni la ka hril don te reng chenen amak ka ti hle mai silaya min tin du tur khopin ipoi ka lo soi chu ani photanga ti a chute ti ta ka chun Gautama chuan ni som liam ta khan direct ta karon zot tur chein karon kala karon thleng trep tia tlangwal pakhat tlo tui lo nei ti karon ral mu a ka len le ta ne khaminia ron tlo tu che ku vong khopai lo thaliam dana khan itan minaran chu ani lo phot ti ka ria ka huat tak zo ka chu kha tlangwal kha kumnga kalta desire kar wara chuang kan kha ni thlatani ti chuan ni hretong chu mo engwanga silaya tin chenge ka ni ti chu kha tlangwal khan kanuna kumnga min no re saka kani na kamel min thai re sak bokani nangpoi na ni na chu sheve vaccine ngoi thlang ta zo ka I huma achunga action engma ila zui talovani tuna hian ka du chu ro rel na dik chawani ka thil ti me khimi dang mita chun thil dik lawani mai theye ma se ti tur dik tak tia kai ngai thungani karon chuama khan thu dik ka pon tir nge yang cheti thu thuk na siam sain karon chuakani du than tur dangi nei to lo min hril ro sar khapa kha tunge ani a engwanga hum zui thlat ngei ni atita a chuti lai tak chun in chungan hathok ten an lo kol mana wangin police lampo chuan ron thlenga aurin na mangin Gautama chu silai pai thaturin warning an ron pe boka chuta Deepaka chun chungrila in thiam lo na engma nei lovin athi tal chu ka thi theidon ta ni hiti in miron tlo tu desire kar war khal tu Krisa ka blum tu le ka hum zui tak zela kha ka fa para ji fa ni tita a chu vele Gautama chu na pistol chu met perin Deepaka chu ka blum ta a ani po chu police lam chun ron ka hliamin an man zui ta ne ngaihnawm kan ti ngei ka be se ya video danga kanin mule thoi don nia